te ni tawh lo. Uite lo, uite lo Lo tawngtai ve thei tawh a ni aw, thei tawpin tawngtai ve rawh aw hei. A chhuak. Aw, zainah te chhungkhawm te kan hmang leh thei a, hun tha damna min pe tung kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Zaina kan chhiar tur chu mi thusawi na zawng bengkhawn suh tih thu a ni ang. Chhungkaw khat hi khual an zin a, a sabeng an sabeng tung chungah chuan an pa ber chu an chuan tir a, khaw pakhat an thlen chuan mite chuan an pa ber chu a van nikhua lo em em ve le. A nupui fanaute kein a kal tir a, amah lah chu sabeng tung chungah a chuang hlauh a, a chhungte a hmangaih lo hle mai an lo ti a. E thei chu ti chu an ti a, an sabeng tung chungah chuan an nu ber chu an han chuan tir a, a fap an fap an fapa chuan ke in an kal ve leh ta thung a. Khaw pakhat an va thleng leh ta a, mite chuan chu nu chu a van ti awm ang lo e, a chhungte ke in a kal tir sauh sauh a, amah lah chu sabeng tung chungah sabeng tung chungah a chuang theuh a, an lo ti leh ta sup sup a. Chuti a nih chuan an ti a, an fapa chu an an sabeng tung chungah an chuan tir leh a, an ni nupa chu ke in an kal ta a, an kal ta leh an kal ta zel a, khaw pakhat an va thleng leh ta a, chu khaw mite chuan chu pa chu an van ti chu pa chu a van ti awm ang lo ve le, a nu leh pa te chu ke in a kal tir a, tlangval a tlangval ber a ni lah chu sabeng tung chungah a chuang hlauh si a, an lo ti ve leh ta a. An chhungkua chu an mang ang ta hle mai a, eng engtin nge kan tih tak ang le an ti a, an ngaihtuah an ngaihtuah a, an ngaihtuah hnu chuan an sabeng tung chu an zawn nawlh a, an kalpui ta hlawp hlawp mai a, chutia hah em em a, an sabeng tung zawn zawn chunga zawn zawn chung chuan khaw pakhat an va thleng leh ta a, chu khua mite chuan an lo nuih zat tur a, enteh u he mite. Chhungkua hi an mawl teh a nia, mi chu sabeng tung chungah an chuang ngai a nia, an ni ve thung hi chuan an zawn hlauh mai a nih hi an ti a, an lo hmusit hle mai a ni. Khaw pakhat chuan khaw pakhatah chuan tar nam nam thlu veng te la la ta veng te Hei zet veng te an awm an ti a, hei zet veng chuan Pathian thu hi an duh em em a, thusawi an ngaihthlak apiang chu hei zet chu an ti thei an ti thei vek zel mai a ni an ti. Jakob-a chuan rilru bul bal nei lo teh u, in thinlung ti thianghlim rawh u, Jakob-a bumi changriatah a ti. Heta thianghlim a tih hi a hlang sakhat rilru mumal tak nei in awm ula, Thu hrilh na zawng ring lovin inrinna inrinna ah ding nghet tlat rawh u a tihna a ni. Chuvangin mahni nge inrinna bul bal nghet tak neih a tul a ni a ti ni. He zirtir hi tha em em a, mi thusawi na zawng bengkhawn suh a ti a, keini mihring te hi chu lehlamah ui chu chuan chu chuan ti a, Pathian thu zawng pawh ni se, sipuai ah pawh ni se, eng thil ah pawh ni se chu chuan Chu chuan tha sin ti rawh aw, kei chu chuan ka ti ngei tih lo a tih chuan aw ni dawn tak e ti mi tih kan ti zel a khatiang mi thusawina zawng kan bengkhawn nasa lutuk chuan en thil en thil ah mah kan hlawhtling dawn lo tih kha a chiang a, thlarau lamah pawh ni se tah hian Jakoba paw'n rilru bul bal nei lo te u a rawn ti reng a rawn ti reng a, inrinna a ding nghet tlat rawh u a rawn ti reng a ni, thlarau lamah pawh rinna kawngah pawh hianin eh hei kan rinna dan te an ang lo em em mai a. UPC rinna te chuanin Seventh Day ang chi te kha tih ang zawng zawngah te pawh khan keini chuan keini Kristian te chuan rinna nghet taka ding a, a UPC rinna hi dik zawk ang a tih ang reng emaw tih anga ti lovin Bible rinchhanin Bible en chung zelin nghet takin chhukawpa pawh hian ding rawh u min lo ti a ni tah hianin tha em em a kha mite chhungkua pawh khan Khaw pakhat an va kal khan chu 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 an enga ti nge an tih loh an tih piang kha an ti zel a, a tawp tawpah chuan an mang ang a, an sabeng tum zawk kha an zawn ta hlauh mai a, chumi velah pawh chu an lo nuih zat leh a, an van mawl tak e aw mite chu sabeng tung an chuang zawk ngai an ni chu an lo nuih zat an ti. an lo an ni chu an zawn zawk an ti kha. A an thil tih engkim kha a fuh thei tawh lo a ni. Ih engmah eng nge pawl ṭuk taka ang minna kha a awm thei lo a, chuvangin keini pawh kan thil tihna kawng engkim a sipuai ah pawh se thlarau ah pawh eng thil tihna kawng a chhungkaw thu ah pawh ni rawh se mite thusawina zawng bengkhawn mai lovin ih a ṭha lai te chu lak tur a ni a, hmarawh chutah hian a na zawng kha ti a, a na zawng bengkhawn mai lovin keimahni rinna ah khan eng kawngah pawh kan ding nghet tur a ni tih kha min rawn zirtir chiang a ni, thlarau lamah pawh ni se tih kha min rawn zirtir duh chu a ni e. Awle tunah chuan hmasain kan thusawi te Lalpan tlem hle mah se, hlawm hle mah se kan chavaia hna thawh theihna turin Lalpan mal mi sawmsak rawh se. Awle tunah chuan tawngtai lawmna hun te kan hmang leng a, kan tawngtai thupui neih sa chu kan hria a, Zopui pawh a lo la haw lo a, a lo la in enkawl ve tang tlang a, hei a in enkawlna te kha kan hriat sak kan tawngtai sak leng a, tichuanin ka nu tan pawh khan kan tawngtai sak leng a, tlangsangah te pawh a la haw lo a, Mizoram lamah te tun hi a la awm ve mek a, tlangsangah te pawh a haw leh vat a, in a in entir kha ti deuh mai ang, a in entir te kha a chhunzawm leh vat thei tur te in leh hetah dam taka a rawn haw a, kan inhmu leh thei ngei tur te in kan dil sak dawn nia tih kha he a rinna hi. Nizan chu ka en a, ka phone ah khan a rawn lang hlauh mai a, kha mi hmeichhe thi phut reh thei lo kha ka rilru a awm em em mai a, ka nu hianin ka rilru a awm lai takin nizan chu ka en a, a hre tawh hnu pah ni se ka va ka facebook a en mai kha ka va thawn ve a, en nge chu a en ngem chu ka hre lo a, kha hmeichhe thi phut pawh kha Isua kawr hmawr lek a dawh a deh pawh khan dam kha a inring em em mai a. Chuvangin a ni kha chu tuman pawh an khawih tur an ten em em mai kha a ni a, Isua pawh kha va pawh ngam lo a, a puan hmawr te lek pawh ti ila dam kha a inring a, chuanin a dep chiah kha a dam reng bawk a, chuan Isua pawh kha ka thil tih theihna chhuak tuin nge min dek kha ti a, a zawng ruai a nih kha tawpah chuan keimah ka ni e a rawn ti a, engvai nge min deh teh e kei ang mi tenawm hi chu ih nge hei. Zah ka enah chuan maw kei ang miten awm hi chu te a lo insit ve em em mai a, tah chuanin Isua chuan i rinna hi dangpui a ti ta a, chu ang chiah chuanin ka nu pawh a rinna hi a lo dangpui ve thei ngei tur te kan beisei ta dawn nia tih kha bawk a ni. Serengin a bak kha chu kan neih sa ang te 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 kha Kanan lamah te pawh an chhung leh kua te heta lama rawn tlan loh te pawh an awm a, Aihawngzang lama tlan te pawh an awm a. Chutiang chuan leh in leh lo te pawh an ngeih tawh em em mai a, chu te pawh chu kan rilru ang hre leh reng dawn nia, khami bakah te pawh kan lo kal duh kan nei chu kan tan ni lo ang u. Ka ding lo mai ang, vawiinah khan in maw leh kan in ve maw? Ka zawng in hi a zual lutuk a a tia. A zawng in tan te khan tawngtai sak leh ila tichuan a nau Aizawl ami kha a hnu pawh ka theih ngei tawh a, kha khan in phai phai lam doctor kha maw doctor thiam an tih khan in hnih chhung chiah hetah Aizawl ah lo kal a awm dawn a, tah chuan in zir tawh mi ah ka nau pawn pan a tum a ih ticket te ka lak kep che a ka sawi kep che a ti a. Chu chu i nu pawh khan chutiang a naute duhsak na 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 nen kha doctor thiam an ti a, an zir bawk ni hnih chauh awm in tura kha tia lo chen ve thei kha chuan tiin in entir ka tum a nia a ti a, hang te pawh kha a Lalpan doctor te hmang pawn ti dam thei a, chuvangin khang an entirna tur lam te pawh a beisei na anga zir tawh media te. Lalpana hun tha te Lalpana buatsaih sak a, doctor te hmanga damna a lo chen ngei theih nan tih pawh kha kan belh chhah leh teh ang. Tute kan nei tawh lo nge hei kan hi hi nuam sam thei meuh lo a, damdawi an ei a, damdawi ei chhung chu a chhuak a, damdawi ei chhung chauh kha a ni a, chumi tih chu nuam sam thei meuh lo in lai eng piah te an tum a lo remchang lo va, in pawh ni se la tum lamah te chuan lalpan hun tha tak pe a, a inpiah ngei thei a duh te in leh damna lo chan leh vat a, nuam tak mai a, a lo awm leh thei a duh te in kan ni tan kan nei sak dawn nia tih kha ni bawk se chuan raltlan zawng zawng te hei kohhran ten an enkawl a. Heng kohhran te enkawl an te hi a rei phei chuan engtin nge an awm ang tih te ka lo ngaihtuah em em a, then phei chuan Canada ah pawh thei tawh lo ang tih te hialin an sawi a. Chung te nen chu engtin nge awm nawm zel ang hei Ratlan kohhran a mi zat mai mi zak zawm te awm te hi engtin nge kut tak leh tih te ka ngaihtuah a, chung zawng zawng te pawh Lalpan remruat sakin nun dan awm tam te pawh Lalpan remfel sak tur te pawhin an dil dawn nia tih kha a ni sia chuan in in hal kang mawlh hi a awm lohna turin bawmina per vel te chu a awm lo thei lo a rambuai ni a in dang tlat a kha chu a van duai duai ah khan a tla kha a nia pawh chu ni se in hal kang mawlh hi a awm lo te a awm theih tur te in ti leh dawn nia tih kha ka rawn lut a ni e tum lam kan tih tur te nen tawngtai na hun rawn hmang u. Khawngaihna leh sangaihna leh thianghlim zaninah te Lalpa hun tha bulah min pe a, keini i fa pawh hun chu nizan lamah te Lalpa kan tihna maw te min en phak sak tu. Maw i tawngtai ri ka va hre lo deuh ve. Tawngtai ri ngam lo ni maw zawi te te in tawngtai ni maw.